chuan kan thlalak edit tur kha Lightroom kan share nga add to Lightroom ti kan click nga chuan Lightroom kan lut nga chuan ama sabera chuanin thlalak hi kan crop nga ta hian crop anh lut nga chuan square in ka crop du ta Instagram post ka du wangin square langa tlemin tere du nga chuan a lai ve lang tura patang ma se a hoi zong hi nei lama hian tlem space ta ila a hoi zong hi a mu nom zo to na chuan ti ve la hian crop anga chuan tlem ka tingil deuh bawk anga ti ve hi angilin ka hria ti vel khan kan tinga chuan ama sabera chuan light kan khoi ma saberang chuanin hi portrait pangai ka khoi dan tlang puin contrast hi ka tap hiam vak zela tuna hian 70 80 velanga to da taila chuan highlights ka down lenga 40 vela lo da le taila chuan shadow si kap le anga 60 vela lo ti le taila chuanin a eng lai ber kan ti ni ama chuan a thim lai kan ti eng le ta ma se ha khanin contrast kan pei box si a chuanin enge contrast nei le lo tu kha ha kan veng lenga chumi mang chuan chu white le black slider mang hian contrast kan siam chop lenga chu 20 vela ta taila white si chuan black hi 34 vela hian lo da le ta dihan tlemin contrast chu kan nei le deuh hlanga chuan vai ta hianin kan khoi tur chu color sa hian kan lut anga chuan vibrance le saturation hi om ta ta hianin vibrance hi chuanin skin tone ti lo zong kha khoi ta a saturation a khan chuan chuanin skin tone ti lo hi kan ti rong tak a rong hi kan ti takanga 30 40 vel thleng pu da mai na chuan skin tone hi tlemin kan la ti dal le deuh saturation mang hian le overall saturation ani chu minus 15 vel a hian lo da taila chuan red hi en ma saber taila tlemin pink lama hian ka pot phei nga minus 10 vel tang se chuan tlemin luminance a en zong a pelenga chuan orange an lut anga orange hi skin tone om na ni tlang puya chuan tona skin tone hi saturation klem kan le peng minus 10 vel chuan kan la ti eng le deuh pawh nga skin tone hi plus 10 velin chuanin a eng a dal deuh hleka chuanin sen lama hian hue hi kan pelenga 12 vel ni tang se chuan nim hna vel hi a hring a eng le a kuah hian om tlang puya thlalak a hian chuanin tuna kan edit style tur hi chu a hi chuanin hi a eng lama hian kan pot phei vak don ni chuan hi pawh hi tlem saturation ka down anga 10 vela chuan luminance hi chu ka pep chin phot anga chuan tu thiang che in green pawh eng lama thei patopin kan ti phei lenga saturation ka down anga luminance pawh ka down ang hring hi chu tlemin tak deuh turin ka tu ta moody deuh hlek tur han chuan hue hi hemi aqua hi hue hi tlemin green lama kan pot phei lenga chuan saturation pot hiam lenga luminance nen chu tiam boina pawl pawh hi chu 30 vela ka pot dor chuan saturation pawh 50 vela chuan luminance pawh 40 vela pot le taila chuan heng chu khoi lo taila om vak lo pink le magenta purple le magenta chuan chumi zo chuan effect sa kan lut anga chuan tlemin thlalak hi nala pawh deuh a chuan di haze hian thlalak pawh haze kan ti ang kha ati tak le dawna chu plus 16 vela an lo da taina
chuan Vignette pawh tlem petai la ati Moody zuan an ma se feather mang hian kan la ti dal le thei a Vignette hi chuan clarity hi chu ti hian lo da ri tai la texture tlem kan pe chin angat plus 10 ve chuan split tone hian in kan ti dan chu highlights chu avar ho thalak avar lai ho a khanin a pawl lampang hi kan da do ni pawl a khanin a kual lampang hi kan da nga chu saturation a hian 10 vel a tai la chuan hi wai chuan 180 something vel kha chuan anita chuan shadow size chuan in claim warm tone sa kan du wang khanin hemi orange vel hi 5 vel lek petai la khana to menga en let look ila hi original ania chuan hei tuna kan edit chin zo chumi so chuan curve si kalo khoi thing de khoi masaka hian kan ei china curve sai chuan in alpha channel ema ton curve tawi kan khoi nga chu hilampang hi noi lampang hi a black shadow se lampang chung lampang hi highlight sang khan ngai tai pon heti zong a diagonal zong ta kali a value nga ngai ta chu zonin shadow sau hi kan da sang chuanin alo dalang ati chuan ma se shadow sa po dum lai ber tu han khoi du fangin hi kan pot niam lenga chuan mid tones ang lai ber chu claim ti eng le deu ta bokila che rang khan chuan du chuan ni kala pot claim ti Moody turin black string khathi kala pot lenga he kala pot chho le theita curve si chu mani te sanga khoi kha ti dong ta chuan yang ve rang khan lo lung oi tai la chumi zo chuan sharpness hemi a hian a details hi kan peling sharpness hi 56 emo chuti 50 ve lai no ta tai chuan details hi chu kut panin de ka slide hian in a details ka mu thei don tan 35 ve lai hian details ka lam chiang ta chan masking hi chu sharp kan du lai ho ka ni ta ma subject hi le ka sharp de kan du ang khan subject ka subject bor hi kan marks on ta chon noise reduction hi claim ka da lenga 23 ve chon color noise reduction ne hi chu lom sa chumi zo chuan ni kan edit nei chon ta to ai chon noise reduction o apply tia chon hi to na kan nei chin chon ta chuan orange lampang hi color sa lu leng orange yellow hi kapele deu zo kang saturation hi 60 ve la de chuan curves po khoi lenga kala tipo don hi hin chuan hi tuna kan nei chin ta chuan bana sa chuan in Lightroom Premium man chuan selective editing ni adi thei ta chu light ray siam chu pangai hi gradient mang hian sir zone hian pot thanga chuan color sa ka lu tanga saturation ka down ve kanga chuan ka pe chuk don ta ni ve hian orange lampang red sen chuan overall exposure hi kati sang le ponga 1.2 vela chuan ti vel khana trying to share chuan tik kan metanga chuan tuna hian kan zau chu ni mai ti song khan ni ro se